zanina chuan Martial Universe kanen chun som lenga episode masa khan lindongan Hmangaihna hne ti le Hmangaihna zirtir tu le veng thin tu mi pakhat lo thleng ve ngal ti kan thlir ho towa chupa chon energy force na takhi ron ti chuk ngalin lindonga papet po chuan alo do let so big lowa an thlok let lopani Hmangaihna beina lama lindonga chu chau to ema wang le bele the ni to lo wangin tlan chiat bak thlan tur an nei to lowa Masa zin longa magic chuan lindonga te chula sui vesel bok diwa chuan lindonga hena energy than khat chu akuta stone ruina chuan ka blue turna tia ti chuan an ron beina chu alo dang thei don ani Masa zin longa chuan kaltir mai mai tum lo hleya avoin hina na technique pakhat mang chuan kap zui lein a move masa ai kha chuan a chakdai sok bok Masa takin lindonga va fu ma chia chuan king sui kha ron thleng ve chia lindonga chu ron chan chuak ta ni Hmangaihna ron chan tu nu chu miss king sui ni ti khriat chuan sui to lo turina tia a chan chu king sui chu andang thei don chuang lo ti khriat wangani king sui chuan lindonga chu tlang chi pakata hian alo hruaya thlan chunga thil thleng kha thei ngil tur le a thini thlenga zep turin lindonga chu tiani lindonga chu na chaklo em wangani emalo zot leta miss king zui chu anin kar chu azau zia thu lo sein thil thleng chu a soi chua chuan lintlan pumpo in an tor pha thei thua soya lindonga chu na tira tanga chaksa tu man lo thu lo soi ve thung king zui chuan chu tiang thu chu in ti sing na pakhat 100 dynasty battle an tia atel ve pha khuna an soi zok tur thu sein lindonga chuan chu tournament ta chuan chakta ila lo ti ve thung masemis king zui chuan a chak thei abe sei om lo thu lo soi tlang ve ngala lindonga chuan lo ngak tur le atana tling to kalani ve ngei tur thu ala soi fana king zui chuan zuk bein chu tiang thua thlak chu soi le ni chuan a tha to tur thua soya akal san ta ni lindongan ina thlen hu chuan anaw ti dam dan tur chu boi pui ngala diwa chuan tani ko chunga om demon chu chakema wangin an thil tia chuan an hlo chamani chuan tani chuan a thi pha thei thua soi bok ma se lindonga chuan anaw chu aven him tlat tur thua soya tani chuan an pil suron hon chu hi blue tin atak som dan chu ron thlak dang lama vot chaktak hi ron chuakin a bulvel chu ti khal vek thei ani a hnu demon energy chuan king tani taksa chu chho sana lindonga chuan mun him lama lo vata vatin demon be tur chuan in buat sei ta ni diwa chuan lindonga chu film khur hle turina cha a move khat lekina khoi fu point a khal ngal vek tur thua se ni lindonga chuan a hla tanga be tumta a tianlin halbert attack mang chuan han be ve ma se a dragon summon chu demon chuan a lo kap khal ngal vek ani be ngai na khriat mai lo wangin tlan chiat le a be na lo bum bak ti the nei ri lowa ma se nuwa demon chu ice demon an ya wangin mei ala hlau nge ringa a wonder gate seal fire formation mang chun bein ice demon po chuan alo hlau hleya atlan chelet vele ni
anu dewa lindong a chuan amei almum siam chunga chuan demon cho tan tir theya tanin hena chuan demon spiritual power chu va hip lut le tur le ama api lei mang khan cultivate tur na tia athil tia chuan king tani chu hlotling thei khamin demon chu spiritual pil sa chan tir theya chu pil chu dol ngalin king tani chu na chak pha hleya complete primordial spirit face kai pha ngal derani tani chu hlim hleya tuna chu na chak toy ma wangin lindong chu azinna zui ve dila ma se lindong chuan lo hnialin chakna nei rol chuan mo phurna sang taka nei tel ngal thua soya lindong azin chuala ya an chung ko himna chu akuta in nga thua sei bok atuk zinga chuan lindonga linian ale diwa chu ancestral seal zong tur chuan an chuak ta season 2 chu top ta ni season 3 in tran na chuan ram noi pakhata lindonga chuan demonic beast te lo bei meka thunder body an ti chu lo nei to bok demonic beast pakatin lindong at sakzia muchuan tansia tatuma maseya na khana lo zuan tluve ngal thung lindong at chuan solar thunder body chu chakati hleya mase diwa chuan engmala ni lo thusein a thunder body level 1 na master thei huna copper thunder body anti anei tur thusein anei huna chuan chung primordial spirit face beast chu beitham ani to lo tur thusei bok chu ti lai chuan track here on tla lindong a chuan direct the win thunder energy chu han hi patuma copper thunder body chuan nei ngal the be se ni linian a chuan an hnung dewa ron zui ve a ma se demonic beast thren khat hi va mulein awum zui le cha ke ma wang chuan a tlan hrang ta ni lindong a chuan tlang sang ber chip chu han thlengin lightning ma chon tur chuan in peita ma se diwa chuan direct lightning energy lak chu a hlawm zia thu lo sei thung lindong a chuan chak bel vat vat nan chuan lo nei thei ani lo thu sein a thil tum chu tran ngal bok chu lightning energy chu a chak em awangin lindong a chuan a tur zo lo trepa ma se van ei thak takin a destiny seal chuan awesome takin lightning energy chu lo hip theya lindong a chu ni ko khelowin a oma anu dewa ron har chuak lein copper thunder body chu hmana tung chin ngala ma se thei chuang lo ani dio chuan chu tiang technique chu zan khat leka thiam vek chi ani big lo thu lo sei ve a lindong chuan kal le na tur chu da huang county ani thu sein an thlen ma in copper thunder body chu aman thiam angai thu le a cultivation level po form creation a up man kham angai thu sei bok sin korin thlakin sakelin yen akha akal khana wang khan tu te mo hian man an lo tum meka an hu tu pa chu di chung kuami diu na nia fire python tiger chu ram sawang takania wangin diu na chuan man nge tuma linian a chu a thei to pin lo tang ve ma se an tam ne ma wang chuan an man vat thei thowa vanei thak takin a hun taka lindong a kha ron thlenga an thlun na hrui chu ron ti chat ngal vekin chu sakai chu ata ani thu le azin pui ani thu ron soya diu na chuan sakai chu adwe ma wangin lindong a chu le saka dil zui ngala ti chuan thom na thadeu te po a lei ve thei tur thu sei bok ma se lindong a chuan khal tur ani lo thu lo soya kalson le mai an tumani ma se diu na hnung zui tu pakhat chuan ama ai polai le zol zokin le ron dil le ya man sang tak po ni se len ngam thu sei bok ma se lindong a chuan a lo phal lo le ya chu chuan diu na chu ti thin rimin in za lo na nga ya a ho de chu lindong a be tur chuan thu pe zui ngal ani
ma se lindong a chuan move khat lek mangin alo hne vek theya an be wanga an ngai dam dil na tan lindong a chuan di una fei chu alak tur thu sein kal le mai an tuma ma se chu ti lai chuan tuem mo hian lindong a chuan ron be le thuta chupa chu di una pa le di chung ko ho tu pa di tenga lo ni di una chuan lindong an chung ko a za lo zia thu chu lo sein va sei sa khap tur na pa chu tia ma se di tenga chuan lindong a chu a chak zek te khriata wangin polai takin a fa pa fei chu ron pele tur na nge na ma se lindong a chuan a manatan pure spiritual pills sang nia ngai thu lo sei ve thung ma se di tenga chuan a pe ve maya di una na chana lo zo chuan di tenga chuan lindong a chu fighter na ran ani big lo wangin hunan khoral rei mai tur thu lo soya a aya poi mo jok ti turan nei thu sein chulai ram hoi vela cheng thin lightning crystal bi san ti chu an pel me ka lo nia chu bis lightning source chu an lak thei chuan di tenga chuan manifestation face akai thei tur thu sein lindong ate ang chu boi pui tham an ni to don lo thu a sei bok thing phe na tangin lindong ate chuan anin bek na chon lo ngai tha ve renga diwa chuan bis lightning source chu an lak jok thei chuan lindong a thunder power chu a chak pha hle tur thu saya ma se chu bis chu ne ol sam takani lo tur thu sei bok lindong a chuan di chung ko te chu zui ve a hun ram chang an nei ve le lightning source chu lak khalan tum ta ni zana lo thlenga di tenga chuan chu zan chu lightning crystal beast in evolve zana ni thu saya ai in evolve na zo fel ma chuan beast chuan a lightning source chu alak chu re tur thu sein chu a chak lo lai be rani dona ta tak chuan va beya a lightning source chu va chu sakan tumani ma sen khred lo in lindong ate po chuan an pelo ka tangan lo en thave renga an film khur lo huna le an chau huna ron che chu ve thu tan tumani lightning crystal beast chu ron chuakin aron in cultivator vana lightning power chu hi pa bok di tenga le afa pa chuan hunram chang an lo chang meka lightning beast in cultivate zoa a lightning source ron por chu an lo nga ka ni不会这样就被轰死了吧bisin a lightning source ron lak chu rol chuan di tenga chuan a be zui nga la a chak lo lai ber po chuan di tenga chuan be harati hleya anin be buai lai chuan a fa pa di u na chu lightning source lo vala tur chuan a titani ma se voi le khata lindong a khana ron lak khal thuta man mo takin an tlan chezui ngal bok di tenga na lo mu chuan va zui va tur na fa pa chu tia engpo chan ngai don se lightning source chu va chu sak le nge yan tumani bis po chuan a lightning source lak le tum chuan lindong a chu ron zui ve a lindong a chu a ma le hnunga tang an hual to ni di tenga be na chu a thei to pin a lo danga ama a in di tenga chu cultivation level khatina sang bok chuti lai chuan lightning crystal beast po chuan ron be tum ve chia ma se van ei thak takin beast chu linian a khan a lo zuan tla ve nga la 化消息重神刀 abe bui lai chuan lindong a chu engtin mo alo put bo le theya di tenga chu thin rimin episode 9 chu top ta ni